live TV a hian thil ni chu thak tak tak thleng a awm thina chu tun tuma kan enanga henu hi a pon fen chunga hian mai mom nge mani kan nung lut lat maya chu wang chuan in za po soi thei lo ti hian a in lim sok sok maya che che pol tak chu ani ve a hei chu kan lo en jing tuang live show a ka kon nung a in kha khani chuan a dota chuan nge kan ti le chuan soi tuang khanin a siam tha thei ni to box si lawa live henu po hi lung oi vak lo mai ni biang lo chu ka kha khi chu la zia deuh katia tiang thil thleng oi ko chuan chu ai chuan hi a zia lo ta ni lo enuna he lo in lim lak lo lu tu ka ni mo enga mo lo in hiat pon mai thei ni muang lo zok in en du pon ro ti muang to mai don nia chu lo la chuan he interview po beng sok mai lemin angai sak lo deuh ni la pot zuya halo benga kha khani dot le enge kan en liang hei chu headstand ti ya chu ti lai chuan a hospa hi a beng wara lo hup sakhram mani ain khami lo mai thei hei ve thung ni le hei chu no en to mai thei yoga trick pakhat a so do na chu a lo tampui do na tampui man hla a in ti khop mai ang wanga kan ti chuan lo en la tampui a man hla na chan chu phur hop mai ti chuan an han ti chin ta a khi mai bol ni lawa khi tak khi chengam to mi lo mai ni chet ngam na chi khani to lawa lo mom khan pa ve kham kham mani chuan to na kan en la tur hi a thian pa hi a chai over ma mani a chai dana khi live TV live a pek chu tan chuna chi lo deuh hleka lo en taw la khi mi pa khian ai ignore nge ne nga hei de ka chaka mei che khian a kon lui na sa ni mo he khe me pon ni lawen khi pe chu amoi to lo viau ne live tan chuan ma ko thin ram deuh anga lan khami patan hian chi lo wa mi jong jong en che hei chu kan khoi jing tong ko comment bel vak lo me ma ni lo ka thil thleng ani ya kan ti deuh zung ang kan ti zung lo chong copyright claim om thina ti kha mino khria sak pui thiam pui la he po lo fo poi ngot nong oi vak lo abeng lo lia sak ani ta ke hello ti china abeng lo lia sak ta ni chu chung vel chu ani ti chuan ador lia enge ni kan ti da chuan he ve chung hi mic sinu da hi lo khami lo henu hian linkin pa ka mi ha ka ni ya mi khami chu kan ne te ai in soi chi amai chu a khe chuak thu da ni mo khe dai khe na khe chuak thu do na a me om da na ko action khi mic sinu da fo khe na lo ma ni mo he tiang reaction hi a la lo om ve ti ta ni chu hei po hian thlalak pui konan hi tiang a hian in live show vela thil ni cha thla hin collection a hin lo tel ve thei ko mai he pa soi mun ama hei po hi kordum ha hi lo lam de cha mi pui jing mi hi kordum ha hi nula zo khop mai ma ko chu nula chu ni che lawa nge ne lo nula kan mai thei boka lam zo ke an lo la fu ni chuan hei ve thung hi le inge ni e fan sen pot thla nge ni lo en chiang tiang am bo pot thla ni kha kang khi po kena mai ken khi mai kan ni lo ti a khe chuak mi lo ni a khe chuak no wa chu ni ya hei po hi interview nai ma ni a interview na bula hianin an lo chil pek na sa ani chu an to ta enge kan en leang hei ve thung hi le kha chu a kapatret don ni mo a kapatret tlat ai ka full thei vio nangin hei ve thung chu a interview pa khi a lo mu hi la lo mu thula na a lo mu thua a na hal bok mai a chu a zia ro de hlak ani hei ve thung hi le enge ni le hei chu in kha thiam che lo mai theya an ton explain na po kan ka soi fia vak lo mai hei chu en liam pu tang a to ta hian inge kan en leng ti chuan among a khian a han nama a moi vak lo ni live show tan chuan in fiam na tan chuan ti kha an ron comment chu ni ya a dot le chuan hei hi le middle ni ya high five fatuma ti fu lo deuh hleka chu ni ya hei tak hi le mizoram mi sin thanda chu ni san aba han thing kan ti do na ma ko chu mizoram thil thleng ani lo hlawa lo thi ka ni mo dot le chuan in hei chu lang lo mai theya ke ko lo halawa ke pa khian a box so de ha chu lang de trut mana ma se khi mi ti he me clip bai don lang lo ni ko no do hei chu kan khajing to ni aba han en zong zong hang chu mi zo enge om leang hei po nge ni na ching lu tu ka hup toi ngai ni hi chuan hei pi Will Smith mi ben ching ve kham khem ke trang to hian beng na vak lo ke tai chuan han fo tum pa ve bok nen hi ve thung khela in hup le chor to da live show chun engpo theng thein nen hak chin lu tu kha poi ve thaya in hup to tha angai ni chu ola kha ti zong to ma kan en the chu ni ta se muna min ti zong ni yam comment la ma te lo soi ta ola collection kan la khom collection me pun lo kan la khom ani chu ani ya copyright claim om lo nan tin hin kan ti zung en rang te lo ngai ta chu min lo khriat thiam pui la khoi khang e za thla kan be rin khoi khang e zia lo be kan rin ti te kha comment lama e kon soi don yan zawai chung alom thu kan soi e amen